Tunah hian ral tlan tam tak khawmawi atang an rawn lut a khawmawi an tih Myanmar a ni a an rawn kal nguah nguah a darkar chanve hun an pe a darkar chanve hnua rawn lut hman lo chu an kah chilh tawh dawn niin an sawi a ni CNDF lamin a rawn lut muah muah mai tam tak an ni tam tak. Immigration building chhungah khitah te hian an awm a sawtah nen. Hei hi nimin lama thil thleng kha a ni a, inrinni khawmawia inkahna thleng a mipui tam tak rawn ral tlan lai video kha a ni a. Tichuan tlai lamah chuan helai hmun hi khawmawi hi CNDF ten an lak fel tak thu leh silai ri pawh a reh tak thu te hriat a ni a. Tichuan heng buaina chheh velah hian HPO lam Pu Silal Hmuakmawia kum 37 Chanmari West veng Aizawl chu he buaina chheh velah hian a boral tih hriat a ni a, a zia lo tak zet zet a ni. Tichuan inrinni zan lam khan Central yma in heng pawl pahnihte hi koin Chin National Organization, CNO, leh Hualngoram People's Organization, HPO, te inkara buaina leh inkah hial a chhuah chungchangah heng pawl pahnih hruaitute hi ninga thla sarih 2025 inrini zan khan lengah sawmin an kawm tih an tarlang. Central yma tarlan danin inkawm honaah hian CNO leh HPO inkar buaina avangin mihring nunna chan an awm leh an awm leh nunau sang tam tak thlabar bang anga an awm chungchang sawi ho a ni. Heng pawl pahnih hruaitute hian Central yma hruaitute ngenna angin mipui nunauten an tawrh zel loh nan tun dinhmunah chuan inkahhai ceasefire neih an rem ti. A tul angin pawl pahnih inkara inhriatthiam lohna hrang hrangte chu la sawi ho zel ni se an ti. Tih a ni a, hei a lawmawm khawp mai a, Central yma hmalakna in anni pahnihte inkah tawh loh inrem. Na kawng zawhin tiang hian sawi ho a ni a, a lawmawm takzet a, a rah tha te pawh kan hmuh chhoh zel a beisei awm a. Chutih lai chuan vawiin July ni ruk Pathianni hian thil duam lo tak mai a thlen zawm leh a. CNO CNDF Headquarters camp pui Chin National Army, CNA, ten vawiin Pathianni khan an lak fel thu an rawn tarlang ve leh a. CNDF te hi kan hriat kan hriatthiam dan tur chuan an hming hi a inang deuh nuai nuai a, chuvang chuanin kan hriatthiam awlsam dan tur chuan ah khawmawi rawn awp tu thar te kha an ni a, tichuan an camp lehlamah tiang hian rawn sak an ni ve leh a. CNA lam ten an awp ve leh thung a ni. Anni pahnih inkahna avang hian Vaphaiah raltlan an lut nasa hle a. Raltlante hi Saikhum phaiah lo dawnsawn niin chhinchhiah zel an ni a, an awmna tur ruahman sak an ni. Vaphaiah hian he inkahna chhuak avang hian raltlan mi zaruk chuang an rawn lut tawh a, CNDF sipai pariat leh an mi man Burma sipai an man ho te kha a rawn tlan chhe tel ve bawk a, chungte chu pasarih an tel bawk a ni. He report hnuah pawh hian raltlan an la rawn awm belh zel rin a ni a. He CNDF camp hi Rihli camp tih a ni a, helai hmun hi Vaphai ramri dep mai a ni a, Mizoram ramri dep tho a ni a. CNA lam camp Camp Victoria Farkawn ram ri hrul a awm nen pawh a inhlat lutuk lo a ni. Tichuan tiang hian beih an tawk ve leh ta a ni a, kil hrang hrang atangin pawl hrang hrang leh zalenna sual tu sipai te an inbei hut hut mai a ni ber a. Tiang khan inremna Central yma ten a lehlama inkap te an han siampui a, inkahhai an han puang a, tichuan inkahhai an puan hnu lawkah hetiang hian a CNA lam te leh CNDF lam te an inkap leh a, camp an inlaksak ve leh a, awmna hmun an inchhuh tawn a, an inchuh tawn a ni ber e. Heng buaina hrang hrang te hi sawi dawn chuan thiam lo zawkah an inchan ve ve a, misual zawkah an inpuh ve ve a, mi phakar zawkah an inpuh ve ve a, tunge thiam a thiam lo tih kha sawi vak ngaihna pawh a awm lo a, tun hnaia thiam nia kan ngaih te kha a hma lam hun an sawiin a lehlam chuan chutah chuan an thiam lo hmasa lawm tiin an tang ve leh zel tho a. Chuvangin helai tanga thiam zawk chumi chu thiam chumi chu thiam lo tih ngaihdan lo siam emaw lo sawi ringawt kha a fuh ber lohna chen a awm a, ti hian an inkap chho mawlh mawlh a, tin nunna chan phah hial te pawh an awm a, a zahthlak a thinrim thlak em em mai a. A tuate lam pawh hian kan tlawm anga keini chu ram thatna tur a nih chuan tih an tum bawk si lo a lehlam lahin keiniin helai ram hi kan awp loh chuan helai hi kan neih loh chuan tih rilru pu ve ve in an awm hlawm tihna a ni ber mai a. A pawi lai ber chu hei hian inlungrual lohna nakin thlenga hnam leh hnam inkara buaina thihna hial thleng hian a ti pun lun chho zel dawn a, hmanah pawh chuti chuan min ti tawh chuti chuan min ti tawh tih a ni chho zel tawh dawn a. Heng zawng zawng kar a tuartu ber te chu tuna rawn ral tlan ho te, hlauthawng a rawn tlan chhia te, nu nau te, Zokhaw thar lamah te pawh sang tel an rawn tlan chhe tawh a, tin hei ni khat a liam awr a, inremna an siampui emaw tih hnuah, inremna an siam fel ta emaw tih hnuah Vaphai lamah ral tlan tam tak an rawn awm ve leh ta a. A hnam leh hnam, a pawl leh pawl ang zawngin tiang hian an han inbei chho ta a ni a. Heng kara sei lian, heng kara rawn thang lian tur naupangte dinhmun, Burma sipai sual kan tih te hlau em emin hun rei tak an awm a. Chumi hnuah mipui sipai te an rawn pen chhuak a, khang Burma sipai sual te kap let tur leh do let turin theihtawpin an kap a, inthlamuang takin an awm ve tawh a, hlim takin an awm chho dawn emaw tih laiin hetiang hian beisei loh tak maiin duhamna in a hrin chhuah te pawh ti ila a fuh hial ang hnam leh hnam feelings a rawn lian chho ta a, ram inchuhna te tiang hian buaina nasa zawk a rawn thleng leh ta a. He thil hi a pawi em em zia chu Burma sipai nena buaina ai pawh khan a pawi zawk a, a zahthlak zawk a, tin a mangan thlak zawk bawk a. Inrem pawh a har fe zawk dawnin a rinawm a ni. Nakin thlengin eng emaw neuh neuh a la rawn hring chho zelin a rinawm. Tunah chuan Burma sipai hotupa te ho chu an nui var varin a rinawm a ni. Hei mi tam takin in lo ngaithla thin tih ka hria uar taka kan sawi duh chu Mizoramah pawh hian a chi ang zawngin in la hrang duh ila kan buai dawn. Ih hetah hmar lama miten hmar hnam awm hlawmna deuha miten Sailo hnam hi kan hruaitua kan duh lo kan chut mi khamia kan duh lo ti zelin khatiang ang khan kan chi bil awmna zelah hian ah in duh lo ta ila kan ramah hian Thuneihna an nei ve tur a ni lo, inti zel ta ila, inti tawn zel ila, Mizoram pawh hi kan buai dawn. Chung zawng zawnga buai lovin Mizoramah chuan ah Mizo tia kan lungawi tlang a, ah Mizo tih hi hnam kawh bik a nei lo. Mi tam tak hei Mizorama cheng ngei ngei pawh hian kan la hre fiah tawk lo a, hnam kawh bik nei emaw kan la ti thin a, hnam tih bik nei emaw kan ti thin. Mizo chuan a huap kim vek. An inti Mizo duh emaw, inti Mizo duh lo emaw Mizo kan ni vek. Hei hi sawi tam em em a ngai. Hetah hian chiang ila a pawimawh ber. Mizo an ni, Mizo kan ni. Ah eng hnam pawh ni se, ah Paite an ni emaw, Pawi an ni emaw, ah Mara an ni emaw, Lai an ni emaw, Hmar an ni emaw, ah a khatiang zo hnahthlak hnam peng eng pawh kha Mizo an ni vek mai. Chu chu chiang ila a tha awm e. Tuna Mizoram chhunga Mizo inti zingah hian chung hnam zawng zawng chu kan kim vek. Chuvang chuan hetianga pawl inlak hranna bik ah kan hnam chumi hnam inlak hranna chumi hnam chuan chulai chu kan luah tur a ni chumi hnam chuan chulai chu tih hi chuan engtikah mah kan ding chhuak dawn lo a tin ih Burma ramah pawh hian engtikah mah in ding chhuak dawn lo a kan la te tham lutuk zo hnahthlak te hi. Tin tun hnaiah Mizoramah hetiang ang chi chi bing thil lak ah lak vawng tum deuh hian rawn awm thin a, chung chu social media hrang hrang atang te pawh kan hmu thei thin. Amaherawh chu Mizoramah chuan heng hi chu i ti lo hram teh ngu rawn lut lo hram teh se, hei hi inlungrual lohna leh buaina bul a ni. Ih a hnam bil te te hi chuan kan ding chhuak zo lo ang, a zo hnahthlak ang a, ah kan Mizona kan vai min phuar khawmtu anga kan inlungrual theih hi a pawimawh ber a ni. Eng pawh ni sela heng Burma rama kan unau te tuna inkap mek te pawh hi thang harh sela nunau thla bara an siam tam zo zai zia te leh heng an buaina duhamna ina hrinchhuah thil hian tangkaina neih loh zia hriain heng Inkah leh inrun te hi duh tawk vat sela, thiam thusawi social media thiam thusawi leh a thiam lo zawka inpuh tawn reng boruak khi awmzia awm lo. Tin hei tiang hian raltlan tam tak an rawn awm belh leh ta a, mi tam takin raltlan leh hetiang chungchanga buaina kan han neih thin chhan pawh hi hei pawikhawihna leh Thil hrang hrangah hian kan unaute Myanmar lama mite hi inhnamhnawih an lo awm leh thin a, helaia Mizo rama chengte ngei ngei thil tisual pawh kan inhuat tawh nak laia kan lo chhawmdawl leh kan lo tanpui zawkin a hetiang an lo ti leh thin hi mi tam tak rilru tina thin. Chuvang chuan raltlana loh theih lohna avanga rawn chhuk thla te, rawn awm te pawh Mizoram chhunga rawn awm te pawh hei aia nasa zawka fimkhur a ngai. A India dan, Mizoram dan kan zawm a ngai tih hre chungin Mizoramah awm ula a tha khawpin a rinawm a ni. Chu chuan inlungrualna kawngah pawh kawng thui tak a hrilh anga awmzia awm hle bawk ang tih hria ila a thawm e.